Best collection YouTube channel thlir tu te chibevek ule tuntruma hian midang thu ziak video atana ka voi khat siamna tur ani a minno thlir sak theu don nia Donald Trump the master of the deal ziaktu Ricky.L Colney a ziaktu ziak dan ang ngawin kantar lang don ani kumsang hi som paruka American businessman Donald Trump chu khawvel ramro pui hroi tu thar a thlan tlin ani nol maya khawvel makti ani tichuan USA President Obama chuan thuneina Donald Trump a hne na hlan chuan lai chuan a hril ruwa USA tana chawna ma chhop lian ber le khawvel tana hlo om ber ikutatla poimo ber chu North Korea hi ani ti in North Korea hlo om zia le khawvel an ti ral trit zia chu Donald Trump a hrilani President ani na anga atana chawna lian ber tur chu North Korea ani ti a hrilani chu heti lai hian North Korea chuan khawvel a rum thei huma missile te sring boka South Korea le Japan chu thin thi in an mungai lo Donald Trump a president ani chia khawvel media le politician hun ho ba ka Hollywood celebrities zong deuh tho in indo pui pathum na a chuak don ti in mi pui an ti thei renga Donald Trump chu mi alet der ani ti in thil ti dan thiam lo mi buluk thin chetak le hlo om takani an ti a ma se an bei se ang chuan thilakal lo top mai president lo ni to tele diplomats te ti ngai lo danang berin Donald Trump chu a han che tran ta nge ya president thu chuak te chu media kal tlang lovin aman a Twitter mangina puang ta dum reng maya ram khar hruai tu te po inkom na khun khan tak nei pui lem lovin Twitter mangin a zil hrepa a thu hril du te chu Twitter mangin a hril le mai zel bok thin ani a che dan ne thil ti dan hrim chu khawvel makti a hloa a presidential lo an ti ani indo pui pathumna ti chuak tura an soi North Korea lama ngai tuana seng ma sapota North Korea chu tlon lung oi tum ho lo tun ma a president ma sa te angin North Korea te thil ti chu en liam mai atum hek lo North Korea lam hoin aral thuam thaber bera hung na ya silai te chuan North Korea tin zone vek tia thu deng khong tak takin Kim Jong-un chu a bei chho nga la no pangchia ang takin a enemoni ti turin ne so takin a kawa North Korea chu khawvel ramatanga thai bawa hial awawa Kim Jong-un chu US sipai tharual mi phil thiam bi khawin tha dan turan rel ngal so boka Hillary Clinton le Obama te mi thiam in ti le media te chuan Donald Trump an North Korea ador dan chu thila thlak ber le hlom berani anti ani Donald Trump chuan policy mumal nei lovin Twitter mangina pong porak vak anti boka ma se mak tak main Donald Trump thil ti dan chuan ra tha ring chuak tatlat mai Kim Jong-un chuan ama le chung kwa chu an that mai donin a hreta a hlau thong chuan US chu in biak na nei puya asom tamaya khawvel abar khai chiang kherasin kum tam tak chung tu manan tukzal theilo lo po nei lo ar huayan ti trin Kim Jong-un chu Donald Trump chuan atuzal ta der mai indo pui pathum na chuak mai tur ni la ya remna asiam puya thiana a chhuwa zui ta mai chu tu manan oi theilo ma se takani miau si Democrats president emo midang hrim chu ni se Donald Trump hian Nobel Peace Prize adong chiang leang ma se Nobel Peace Prize petu committee te hi liberal leftist mi le sa vekan ni a chu wagin Donald Trump chuan adong talo mai ani president ani vel US economy siam thatnan economic war puanga Mexico Canada European Union China tenen anin dauta a US economy chuan atuaranga atu chefek donani ti in CNN le media dangtele khawvel economist lar te chuan an puang lok na samai boka ma se heipo a Twitter le a thluak mangbokin anti le nekneka nasa tak takin hentiang ram dang hruai tu te chu avau dum reng boka hloma tum ngai lo hrimhrima atum puiten voi khatan ben chuan voi ni abenglet ve nge antiang khan a che chawa heipo mak tak main ama du da nang takin inremna asiam puile taveka a omzia taka chuan achunga indo na puang tua piang atlom zel ti na ani China chu atang rei ber ni ma se tuna me chuan azor to hle mai inrem na siam puya Donald Trump chu asom chung to maya
Trump pachuan ama du dan ang takin inremna siam pui le ta me ka ni khawvela thil thengai reng lo bu ching chuak tam bertu China chu Donald Trump an USA bu alei tir thei ta hial mai ani chu China ina mamo mi alo thlengin Donald Trump ati lom nan USA thil siam le thlai thar chin chua an lei sakta hum mai kum sang khat zakwa samsare pakwa a US embassy Tehran ami chu mi sang thum rualin an lu chila USA ina sipei tha te mangin chan chuak tu atira heta tang hian US le Iran in kar chu tun thlengin a chhejong hlir in a thang chauta a USA mit tikham bertu le US mi le sa thina in nam hnoi na saber Iran General Qasem Soleimani achu US President George Bush akhan tha theihna hun tha anei chungin a that ngam lawa Iran in an beile tanga in do a chua hlawani tichuan Obama khan tha theihna hun tha anei le a ma se ani po chuan a that ngam lo le a chan chu in do na ra phak taka chua hlawani Iran chuan US chu azuam tuala Obama khan Iran chu tharum hmang ni lo atlon lung oi tum policy in a dora poisa tam taka petrok troka Iran khan USA kha akom ngai phai lawa US sipaite aman thul adu in a khosa zui zelani tichuan mi a anti Donald Trump chu ahun na ron thleng le ta a Iran po chuan an zengai bok chua in US chu achun ma sak zoka atang chara US military base Irakami abaya chuta UK longlian aman saka Saudi Arabia oil khur abom puak dur boka khawvelin an chang let ngam chuang lo ni in a in hria adu ang thalin acheta ani ber chuta Iraka US embassy chu sang ni le som pani a Libya US embassy an lo hne chu to anga hne chu le an tumta a an hual beta an beita a chuta mai jang hlap tu ber chu General Qasem Soleimani le Deputy Chairman Abu Mahdi al-Mahundi sati anni Donald Trump chuan ma a president ti ngam lo ati le ta Donald Trump chuan vonana tak Twitter mangin Iran chu ape chuaka ma se Iran Supreme Leader Ali Khamenei chuan engatan ma ngai lo ti hriat takin engma ti thei nei lowe ti in Trump chu chang le ta chumi tu ka chuan Iran ramathil ti thei ber pani na General Soleimani le Muhandis chu a phin dar ta vek mayani President masa ten tha theihna chance an nei lai puwa an tha ngam lo chu Donald Trump chuan a kap dar ta vek maya chumi chu du tok mai lovin Iran chu na in a vo zui boka khawvel chuan thin phudut dut chungin kan lo thlira indo puya chuak don tak ta kan ti deuh fur ani kha Iran po a in ham porna samaya US mun poimo te bai atum thu asoya Trump ala chuan Iran mun poimo zong reilo te chung lekin a phin dar vek thei ti soin athu soyang nge in a che tur thu asoi sia mai boka Kim Jong-un a ai ma khan a vona zo ke mo ti mai turani Donald Trump a thil ti dan chu thuak thol thil ti ani an ti leta indo pui cha chuak tur thil ti ani ti in US Democrats le Hollywood ho chuan chol lovin Trump a chu an baya ma se mak tak mai in Iran chu azor masa atang le tlat mai amol pholu tuk lo nan ti in US chu ka ve nge ya du si ma se US chu ati thin rimanga an kap le tang ti hlau si in tharung in Iran chuan US chu a kap ve ta US military base missile mangin a beita ani an missile te chuan US poi a khoi an hlau lu tuk chuan US thian tha te hna missile a US an bei tur chu Iran chuan a hril lok veka chung ho chuan US chu an hril ve le ta thuaya US sipei te lo in ral ring vek manin man ho lo takin Iran chuan missile chuan US base chu a kap ve ta ani hetia ka ve le hian Iran foreign minister chuan in remna an du thu le indo chuak lo se an du tak zet thu chua an siam nga la a zia chu a hmingin an mi puite lakata thiam chan nan US chu an kap ve chawe ti na ani Trump po chuan Iran ho thil ti chu alo hriat thiam sak ve a anin thlahun zia le kimkit zia chu hria in a in pha hniam ta a US poi an khoi tam lo awang chuan in remna siam chu adu thu soi ve ta ani khawvel mi puin indo puya chuak don kan ti chu kan hra sual le don ang khop mai
US President lo om to zong in an ti thei lo Iran tukzal chu Donald Trump chuan na thei don ta ni na lang le ta Iran chu remna dua au chuak ma sa an ni a remna le muan na aum do ni in a lang Donald Trump hian tong kama chi thlum ma tel ngai lawa mel ma te dim ngai hek lo abei tu te hlau ngai lova pe hel dim dem lovin na takin a tong tlang mia mai zela ma se a mel ma ten remna an du ero chuan lom takin remna siam pui mai thrin ani khawvel mithiam ten a thil ti dan chu mol thak ti thrin vio ma se ra tha ala chhuwa zel chu ani a tu ma tukzal theilo ISIS po kumthum chhungin tukzal vek boka soitur tam takala om US economy chu khawvel ramdang te phak rual lava chak le tha in a siam chho boka chu tiang zong ati thei chan hi thil dang ani lo tong trai sak tu ring tu tha anga ema wang hian ani ati lo thei lowa melma hli rinan hual chung hian tu man an tin a theilo ringot mai po hi pathiana in rol ti hei rual ani lo the art of the deal ziaktu hi tun thleng chuan ake ala pen sual lo ti ila kan soi sual lawang